ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian rosin ba khotreu te maya dai fe ma chuan chungkwa pakhat hi an chenga nu ber chu ana ini in afa te pathum etwata Chloe le Zoe te nen chuan an in te takte maya chuan an cheng ho ve ni nu ber anai chuan raspberry ra changin zam le jeli te afa te tan chuan a chiam sak thina an khuwa mi midang te po chuan raspberry chu an ei tur siam nan ber an mang thina ni du kha chu anai chuan ei rong te a bol pe fel nuwa chuan afa te pathum chu duk chuan ei turin a ko khoma Edwarda Chloe le Zoe te chu ei tur chuan an ron kal khom vata nidanga adi thinang bokin Edwarda chuan anau te pahnih chu a han fiam le ngala an chungkwa chuan lim takin tuk chuan chu an ei ho ta a Chloe chu thok le khata aron je ta chota Zoe chuan engthil nge ni I tre tak chiam mai ti in alo zon vata Chloe chuan lo mel em mai hian helaya hian ran nung alo wa kani ati a Chloe chuan khoi chang alo kal nge mo ni don le ti in alo zot ve le a Chloe chuan raspberry ra chang alo kal hi ni ka ring ti in alo changa Edwarda chuan ti hlum nga lila ni mai alum alo ti a Chloe chuan nilove ti hlum kher angai hle nem alo ti a Edwarda chuan ka met per chak te mai nia o min ti hlum tir mai te u alo ti le a enai chuan nilove chutiang chuan timia chuang che chuan Chloe enga tinge ran nung te takte wang mai in khatianga iphili chia mai le chemson mai ta che ati a Chloe chuan raspberry na la in chuta chuan ran nung te chu ada a him taka theina turin pon lama akal chua puita a wan chunga chuan tina thlau em mai hian ada ta ni ma che churan nung chu anda fel man chau tia chuan Zoe chuan an bul maya chong lo chu a mu fu ta a Chloe ne na chuan ente Chloe so lai so chong omani chu helai hmuna hian ran nung hi kan chuan ni chuan relo te a chong son alo e mai do na sin ati a Chloe chuan ole ani chuan ram hnuaya wada lo ila ni mai alum alo ti a churan nung treu te mai chu na chunga chuan da le in ram hnuai lam panin an kalpui le ta ni ti chuan hun engemaw chen an kal hnuwa chuan ram hnuaya chuan raspberry tam tak mai omna hi an va thleng ta a raspberry kung pakhata chuan churan nung te chu an da ta ni Zoe chuan helai hmuna hi chuan a him to nge yang thingkung buk thatak mai che na hmun tura nei do na wang hian kalom pui hle mai chuan abul vela te hian thingkung le pangpar moi tak mai te anum le ngal awan nei don hle mai a han ti a ti chuan raspberry thingkunga ran nung anda fel nuwa chuan anin lampanin an hong dun le ta ni chumitlaya chuan anai le afa te pali chuan lim takin zanria an kil ho le ta a raspberry ra changa siam cream le jam te chu tui an titlang em a raspberry ra an nei sa zong te chu chumitlaya chuan an ei zo ta vek mai ani anai chuan afa te nena chuan tuna chuan raspberry ra kan nei sa zong te chu kan ei zo ta ni hi thlasika ta na da that po engma kan nei to si lo engtin nge mo kan ti don le ti in a han soya Chloe chuan kanu naktu ka Zoe nen ram hnuaya kan vakal du na nga raspberry ra chu tam ta kan lo do na lom
lungai na tura love alo ti vata anu chuan ole achadon hle mai raspberry ra chu athar lam ron thlangang cheu o ara hlui to deule a choite chu lo tel mia chuang cheu chuan in va fim kur hle don nia ti in Chloe ne na chuan a soi vele ta ni chumi tu ka chuan tuk chuan te anei fel nuwa chuan Zoe le Chloe chu ram nuaya raspberry ra te lo tur chuan anin buat sai ta a raspberry ra an lo sa te da khol na turin Chloe chuan basketball akhaya Zoe chuan basket eng akhai ve thunga ti chuan anin pe fel nuwa chuan anai chuan Zoe Chloe ram nuaya chuan film khur takin vakalang cheu chuan nitlak ma nge yin lo le man nge in tum don nia khothim nuwa chuan ram nuaya a him mia lavania o ti in acha mola etwa da ve thung chuan raspberry ra thin ran nung kha min lo hon don nia tun tuma hi chuan ka chua to don mia lavani ti min lo hril sakang cheu ti in nui huwa chungin a far nu te pani ne na chuan a han soya ti chuan Chloe le Zoe chu ram nuaya raspberry ra te lo tur chuan ram nuai lampan chuan an kal chuang don ta ni ram nuaya chuan raspberry ra chu zongin an kal zela ma che hun engemaw chen angkal nuwa po chuan raspberry ra chu mu tur ala reng lova theihmu chidang te chu mu tur an tam em thunga ma che an lo tumber raspberry ra ero chu awang em loi si ani ti chuan Chloe le Zoe chu raspberry ra zong tur chuan ram hnuai pilri lampan chuan an kal zela hun re tak an kal le hnuwa chuan raspberry mon zau em mai hi an va thleng ta a an mitina a hmu phak chin zong chu raspberry ra sen duk tuina em mai chuan alo khat vek mai ani Chloe le Zoe chuan chutiang em a raspberry ra tam chu tun ma in an la mu ngai lawa wangin nuaman ti in an phur dun em a lim takin raspberry ra chu an lo dun ta a ara chu atam awang le atui na awang chuan re lo te chungin an basket chu alo khat ta thuai mai ani Chloe chuan Zoe ne na chuan tuna chuan kan basket khat ve in raspberry ra te kan lo ta boka in lampanin ho to ila thang ti in a han soya Zoe chuan ma che tlema zong tal lo bel le ila thalong mo raspberry ra te hi alatam em mai si a tlema zong tal chu la lo bel le ka cha ka ni alo ti a ti chuan an unaw chuan raspberry ra chu lo bel le in an aprona ipte oma chuan an da khat le ta ve ani anin pe fel nuwa chuan in lampana ho chu an tum ta a ma se a ma in chu tiang em a hla chuan an la kal ngai lawa wangin an ho na tur lam kong chu an che thei ta tlat lo maya in lama ho na tur kong chu zongin ram hnuaya chuan an va kwala ma se an kal kwa na sat po le kong chu an vo thui tel zok mai ani chu tiang chu ani to na kala yin ni la chu ata don lek tamaya khuwa athim to don awang chuan sawa te po chu an mani in lampanin an thlo kho sanga khuwa chu athim to don awangin Zoe chu alungai ta hle maya Chloe ne na chuan engtin nge mo kan ti ta kang le khuwa la chu athim lek to mai si kan ho na tur kong la chu kan zong mu thei bok si lo ati a Chloe chuan lungai ma ta che Zoe kan ho na tur kong chu kan zong mu lek to in ka ring ani chuan ram hnuai top kan thlen huna chuan kan in chimni tanga me khu lo chuak po kan mu thei to nge yang ti in Zoe chu a nema ti chuan
ram hnuaiah chuan an unau chuan an kal dun le ta a reilo te a chuan khua pawh chu a rawn thim zui ve ta a an unau chuan an hlau dun em a an hlau em awang chuan chung pawh an chung ringam tawh lova ngawi rengin malampan chuan an kal dun hnek a chutia hlau le thlabar em a an awm lai chuan thawk le khata an hmaah chuan feiri tereuh te mai hi a lo thlawk a Chloe le Zoe chuan chutia feiri tereuh te mai an han hmuthut mai chu mak an ti dun em a feiri tereuh te mai chuan ama chu zui turin Chloe te unau chu a hrila a tira chuan Chloe le Zoe chuan feiri chu an zui mai hre dewa mahse an hnung lamah chuan ram sarum thawm an hriat tak awang chuan manhmaw takin feiri tereuh te mai chu an zui ve ta hlawk mai ani hun engemaw chen feiri chu an zui hnuah chuan hmun zau nuam em mai hi an va thleng ta a chulai hmun chu an thlen vele chuan feiri chu boruakah chuan a tham ral ta dai a Zoe chuan Chloe hnenah chuan khawi lai hmun nge maw kan awmna hi ni dawn le tiin a han zawt a Chloe chuan khua hi a thim tu em mai si a chuwang chuan engmah hmu chian thei ani chi lova kan awmna lai hi khawi lai hmun nge ka hre chiang thei bik chia lova ni mahse a lan dan atang hi chuan raspberry hmunah khan kan let le tawh ang hle mai tiin Zoe chu a han hrila ram hnuaiah hun rei tak an va kual tawh wang chuan Chloe le Zoe chu an chau tawh em a chu bakah khua chu a thim tu awang chuan an hlauvin hriawm an ti em mai bawk a an pahnih chuan hnim chungah chuan thu in lungche takin an tap ta hliam mai ani Zoe chuan la in hni deuh fai chung chuan ka ril atamin ka chau tawh tak zet ani tiin a u Chloe hnenah chuan a han sawi a Chloe pawh chuan ke pawh ka ril atam tawh tak zet ani tunah hian sandwich ei tur nei ila ka van ti tak em a lo ti ve bawk a chu thu chu a sawi zo hman chau tia chuan a kutah chuan thil engemaw hi lo awmin a hreta a eng thil nge ani tih hriat tuma a kut chu a han en chuan a kutah chuan sandwich tui hmel em mai hi a lo awm reng mai ani Chloe chuan maka tiin a hlim em a kan chungah hian thil maka lo thleng ani hi ka kutah hian sandwich a lo awm ve ringot mai tiin a nau Zoe hnenah chuan a han sawi a Zoe pawh chuan ka kutah pawh hian a lo awm ve nia tunah hian bawng hnute no khat in tur han nei le ngal bawkila ka van ti tak em tiin a han sawi ve le ngala chu thu chu a sawi zo vele chuan a kutah chuan thil engemaw hi awmin a hreta a eng thil nge ani hriat tuma a kut chu a han en chuan a kutah chuan bawng hnute no khat chu a lo awm le reng mai ani Zoe chuan hlim em mai hian Chloe hnenah chuan ente Chloe ka kutah hi bawng hnute no chu a lo awm tak ani hi tiin a han sawi a Chloe pawh chuan ka kutah pawh hian bawng hnute no khat a lo awm ve bawk a sin kan chungah hian thil mak a lo thleng ani hi a van lawm awm tak em tiin a lo sawi ve le ngala Zoe chuan ka rin danin helai hmuna min hruai thleng tu feiri mal sawmna kha ani nge yang chu ka chiang ani tiin a lo sawi ve le a an unau chuan sandwich le bawng hnute chu tui ti takin an ein an in dun ta a an in ei puar hnuah chuan Chloe chuan ka mut a van chhuak tawh tak em o tunah hian khum nuam taka mut ka van chak tak em a han ti a chu thu chu a sawi zo vele chuan Zoe nena an sira ve chuan khum nom hmel em mai hi a lo awm le ta ngala Chloe le Zoe chu an hlim dun le ta em a an pahnih chuan
an bula khum om ve a chuan an han mu a an chau to em awang le an mut a chua to em awangin tui takin an mu hil ta siai mai ani atuk jing khua alo war chuan Chloe le Zoe chu an har ta a ni te alo chuak to bok nen boruak chu a thiang nuam em a an bul vela chuan pangpar moi tak mai te sawa te an lo oma sawa te chu hlim takin an lo sham boka Zoe chuan hlim em mai hian voin chu ni nuam le moi tak mai ni hi a han ti a abul vel te chu hanen kwal pai in raspberry thingkung buk moi tak mai bula han mut chu anom dan adang dai hle mai ti in a han sui le ngala an pani chuan an mut na khum ve te chu an han ena mak an ti dun em a Zoe chuan Chloe nena chuan Chloe kaputa hian min han sik chin te kamu mang chu ni em lo mu kan chunga thil thleng hi awan mak em ve o ti in a han soya Chloe chuan Zoe bana chuan a han si saka Zoe chuan analutuk min sik tak turing ka ti tak hle nem che ka fiam thu mai lum alo ti a Chloe chuan nui deuh hak chung chuan ole Zoe tuna chuan imu mang mai ni lo ani ti chiang takin ise to ang chu ati a heng thil zong min ti sak tu hi feri ngil nei tak ani nge yang a hne na lom thu soina tur kan nga hle mai ei tur tui nai tak mai te min pek ba ka zana kan mut na turin khum dup nuam em mai min pe bok si ama chu mule ila a hne na lom thu soi theila ka ti hle mai a han ti a chu thu chu an soi zo man chau ti a chuan an bula chuan thil eng tle sep hi alo oma feri treu te an mani ruai tu kha an ma a chuan alo in lan le ta a nui var chungin aban aron vaya Zoe chuan hlim taka lo nui le tin ingil nei tak zetani ichunga kan lom zia hi choidan tur po kan thiam lo jok hial ani ti in lom thu alo shil ngal mola Zoe in feri nena lom thu asoi zo man chau ti a chuan raspberry thingkung bukar rang chuan mi pa pakhat hi alo kal chuaka chupa chuan korwar thiang hlim em mai hi in belin akuta chuan tiang achi pa raspberry ra ang tak mai ni engin achun zonga eng tle sep mai hi akenga Chloe le Zoe chuan makti mel em mai hian an lo en ha maya chupa chuan an hena chuan chibai ule sirafini in lo muto ni mu in hena hian in mel ria tirna kan ne yange ke hi lariu baza raspberry telal kani e raspberry muna hian rorel tu berni in kumsang tam takal ta chang to khan helai muna hian kalau cheng to ni ram nuaya ram sakol ten anti na cheu ka hlawa wangin feri serafini kha nangmani ruai turin in hne na karon tirani zana chuan ram nuai hi arab omin a hla om em a chu wangin hlaule thabar taka in om ka mu khan ka khongai cheuin chanpui cheu ka du ta ni ti in Zoe le Chloe hne na chuan a han soya raspberry lalin an hne na athu soite an han sia nuwa chuan Chloe le Zoe chuan makan ti in an mani veng him tura feri serafini an hne na alo tirawang te chuan raspberry lal chunga chuan an lom em a raspberry lal chuan thil dang te pu asoi chun zum le ta zela kum engemaw zat kalta khan van duai thlak tak mai in tharau pakhat an chia katwara raspberry ra le na te bom thin tu ram nunga min chan tir ta ni ti chuan ram hnuaya inu in raspberry ra le na te aron lo tumin na a chuan kalo beta chu inu chuan shelovin
ina min hon tel ta ni ti chuan nang ni hian min ti hlum mai lovin ka chunga ngil ne na in lan tira raspberry muna ngei him taka min chua ta ka wang khan in una ni chunga hian kalom ta ka zetani chu wang chuan nimina ram hnuaya raspberry ra te lo tura in lo kalpo khan kalo enjui reng chewa zana lo ni a hona tur kong she lo le lau em a inom lai khan nang ma ni shwai tur cheu le veng him tur cheuin in hne na fairy serafini hi karon tir ta ni kachunga ngil ne na in lan tir awangin keipo in trampui let ve cheu kadu ani ole tuna chuan in lampanin in ho thei to e ati a zoe chuan raspberry la hne na chuan kantana thil min ti sak zong zong te wang hian ichunga kan lom tak zetani ti in lom thu a han soi vele a raspberry la chuan ole keipo kalome tuna chuan in lampanin kal to ro ule in ina thil pek thatakin along huak reng don chewani chuan edwa takha hei hi min lo hril sakang cheu ama ka hmu le vele kaman nge don ani ati a zoe chuan nilove khonga in edwa da chu ngaidam sham ro shemlo shamang che ti in a unau pa edwa da chu ngaidam turin raspberry lal chu alo ngen ngal mol mola raspberry lal chuan nui hua chung hian ka fiam thu mai alum in unau pa edwa da chu ka ngaidam dai tu ni phubalak hi a thareng reng hleinem chu wangin nangni po in mi ten in chunga thil an lo ti swal ani po in phubala lovin ngaidam jok turin ka du chewani ti in chloe le zoe chu a shilta a raspberry lalin an unau pa edwa da a shem lo tur thu an han soi ta ka chuan chloe le zoe chu an lomin an tho aveng ta huaya ti chuan raspberry lal chu an kwa dun ta vonga raspberry lal chuan chloe le zoe hne na chuan kanau du takte u tuna chuan in lampanin kal to ro ule chuan englai bo in ngil nei na le thil phal na hi in nuna nei reng turin kadu chewani midang te chunga ngil nei na lan tira mi te in tran pui thina ni chuan nangni po in mal som na in dong let vele zel don ani ti in ashita a chloe le zoe chuan raspberry lal chu an mang tha nu in anin lampan chuan lim takin an ho dun ta ni kalkonga an bo to lo na turin fairy serafini khan an in bul thlengin chloe le zoe chu a thla hong ta a an in him taka an thlen hnuwa chuan fairy serafini chuan chloe le zoe chu mang tha in ram hnuai lama chuan a thlok kir le ta ni anai le edwardan chloe le zoe te him taka an lo thleng an lo mu chuan an lo lom em a anai chuan a fanu te pani hne na chuan lim taka in lo ho thei chu kavan lom tak em be o kalo ngai tua to lutuk chewa sin ni jana khan ram hnuaya engtin nge hun in mana in hlau via wing ka ringani ka ngai tua tak zet chewa sin ti in alo soi ngal mol mola chloe le zoe chuan annu anai le an unau pa edwa ta hne na chuan ram hnuaya an thil ton zong te chu kim takin an shil ve ta veka anai chuan an pani chuan lo kwa pa in engpo chu ni se him taka in lo thleng le thei hi kalom berani ati a edwa ta chuan tukina khan kan ina papakhat lo kalin in tan thil pek aron dani ti in chloe le zoe chu ashila thil pek chu ape zui ngal boka chloe le zoe chuan phur em mai in an lo la a basket chunga chuan ngun moi em pani hi alo oma zoe le chloe chuan moi anti em a lim takin an bun ta ngal ve ani chloe chuan edward hne na chuan nang po edward hei hi itana
raspberry lalin athil pek che ni e ti pai in raspberry rale na betchin jan nung lem chu Edward chu han pe a Edward chuan omzia alo she thiam ngala ama atung kamoi lo tak maya alo tung chuate wang chuan azakin ain chir ve ta em a chuta tang chuan midang te chunga aswa le to ngai lawa angil nei ve to hle ani ole ka thon thu chiar ato phlengin lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka chuye kan thon thu ngai thlak ta ka tang khan azir tir poimo tak mai le tha tak mai kha kan va in zir chua kan tum cheu don nia